Movie Plus channel kan lo len leh ta e. Vawiina kan movie recap tur chu Everything Everything, Romance Drama 2017 an tih chhuah kha a ni a. Khawngaihin like, subscribe leh share kha min lo hmehsak ve theuh dawn nia. Los Angeles sakhaw fim lo langin kum 18 mi Madeline Huiter chu a bik taka in an sak sak a mamawh zawng zawng awmna a cheng a. Ani chu Severe Combined Immunodeficiency, SCID, natna nei niin a hriselna a pan em em a. Mi pangaiin natna kan ngaihzam mai mai pawh anni tan chuan thihpui hial tham a ni. A thil ei leh khawih apiangah allergy neiin ho te teah pawh a dam loh phah zel a, skit natna ah pawh chi hrang awm lehin a common deuh ho chu tihdam theih a ni. Mahse a ni natna neih ber kher chu a vang ber chi a nih bakah tihdamna an la hmu chhuak lo. Chuvang chuan in atanga chhuah phalsak ni loin a hun chu in lian tak chhungah a hmang liam ve thin a. A nu chu Doctor Pauline Huiter niin Maddie chu nitin check up in a hriselna dinhmun chu a record sak thlap thin a. Maddie in kum riat a nih laia beng tha lo a nei atangin a nu chuan skit natna a nei tih chu a hriat chhuah sak vat a. Skit natna nei dangte chu kum hnih an tlina an thih tlangpui laiin ani chu a nausen laiin pneumonia bakah a rihna a pung thei lo. Chumi vang pawh chu a nia nge, kum hnih a nih laiin thihpui tham em em natna a nei ve hauh lo thung. An inchhung bungrua te reng reng chu Medi tan veka siam a nih vangin a thianghlimin a him bik em em a, T-shirt var za chuang neiin khawl pakhat irradiators hmangin natna tha lo a kai loh nan an tifai thin bawk. Natna hrik luh theih loh nan inchung leh bang te chu an tiphui tha em em a, Pawn lam boruak lut loin boruak tih thianghlimna khawl hmangin carbon dioxide te chu oxygen ah a inthlifim leh thin. Room lian tak pakhat bang atan darthlalang an hman vek chu a awm bawk a. Chuta chang chuan pawn lam huan hmuh vek theiin Medi-in pawn a awm ang maia a inhriat nana an siam a ni. Chu bakah a hun tam zawk hman nan internet a khawih thei a, thiante pawh a chhar ve nual. Architecture class online a kalin building lem ziakin a duang thin a, a hobby a ni. Exercise lak pah te chuan lehkhabu te chhiarin a lehkhabu chhiar chungchangah review te a pe thin bawk. A pa leh unaupa in a nausen laia an thihsan avangin mal riauin a inhre thin. A nu Pauline hnathawka a kal changin nurse pakhat Carla chuan Maddie chu a lo awmpui thin a, Carla leh a fanu Rosa chauh chu Maddie-in a nu tih loa midang a hnaih thin an ni. Carla chu an hnenah kum 15 thawk tawhin Maddie nen pawn an inpawhin an inngaina dun hle. A chang phei chuan chu in lian taka khung dun an ni tein a hre hial thin. Tu khat chu Maddie-in pawn lamah thawm bengchheng hriain tukverh atang a va en chuan an thenawmah chhungkaw rawn insawn thar an awm tih a hmu nghal a. An fapa rawl thar Oliver Bright chuan rawn hmuhin nui sangin a kut a rawn vai vat. Chu chu a vawi khat nana Maddie-in pawn lam mi a biak ve na a ni. Chumi ni chu Maddie piancham a nih vangin Pauline-in a hna atanga chawlh laiin inah chuan cake eiin nilengin an infiam a. Zanah an nufa a movie tui taka an en dun lai chuan doorbell a rawn ri. Pauline-in kawngka a va hawn chuan Oliver leh a unaunu Keira Bright te lo niin an nu in a cake siam chu a rawn pek tir ve a ni. Chutianga thenawm thar te thil eng emaw pek chu an tih dan phung a ni bawk. Mahse Pauline chuan hawihhawm takin a lo hnar a, luh leh mai a tum laiin Oliver chuan a fanu chungchang a rawn zawt. Mahse Pauline chuan dawt sawiin a awm rih loh thuin a lo chhang a. Maddie chuan intercom hmangin an inbiakna chu lo ngaithla ve in an haw lam chu a tukverh atang a lo thlir reng a, an cake rawn ken chu kawngah thlauh palhin a rawn kenna ber plate pawh a keh. Reilote hnuah Ollie chuan an in lama tukverh atang chuan Maddie chu a rawn bai a, Maddie pawn a lo bai let. A tukzan a lo thlenin Maddie chuan pawn lamah thawm a hriat avangin a va en a, a hma zana tukverh atang bawk chuan Olian torch light hmangin a lo en zeuh zeuh mai. Cake pakhat chu inhnuai lamah a paih thla zui a. Chumi hnuah cake leh bottle te chu puithiamin malsawm a tum ang maia lem changin mal a sawm der a, Maddie pawn a chet dan nuihzat thlak tak chu a lo lawm hle. Chumi hnuah a phone number chu tukverhah chuan a ziak a. A tuk atang chuan in text tanin an chanchin leh duhzawng te an inhrilh tawn a, an i telin an inngaina tawn chho viau mai. Ollie chu New York a seilian niin a seilenna hmuna let leh pawh a chak hle. A unaunu Keira chu a thian tha berah a chhal bawk. Maddie thung chuan a pehhel theih chhung zawng a natna neih chu a hrilh duh lo. Mahse inchhunga a tawm reng chhan Ollie-a'n a zawh tak sekah chuan a hrilh ve ta a. A rin loh takin Ollie chuan hrehawm tih phah nana hmang reng reng lo turin a lo hrilh. A taka an awm dun theih loh avangin Ollie chuan tukverh a rawn dak turin a ti a. A mitmu rawng a lo rinsak hnuin a hmelthat thu a hrilh zui. Scene dang lo langin Carla chuan Ollie leh Maddie te inthian thatna chu lo hriain tukverh bula Maddie a kal zin em avang leh laptop a mi a biak nasat dan atang chuan a lo hre khiau tawh. Maddie chuan Ollie-a'n an inchhunga dan hrang hrang te chu a zawm tur thu hrilhin an ina lentir phalsak turin a ngen zui a. Mahse Carla chuan a lo phal lo bur mai. Zanah chuan Rosa a lo lenin Ollie-a chanchin leh an chungchang chu a hrilh ve a. A thiannu chuan phurpui viau mah se, reilote hnuah college kal tura a awm bosan leh ngei a rin thu a hrilh. Zan khat chu Maddie te room pakhat huan lan theihna tukverh bulah khan Ollie chu a lo kal a. A phone leh Maddie speaker chu thlun zawmin hla an ngaithla dun. An kut te chu dah dunin Maddie chuan Ollie nen inkiss ang tein a suangtuah vel bawk a. A tukah Maddie chuan thawmhnaw var ni lo, rawng dang a lei duh avangin credit card online hmangin a lo siam tir. A kawr lei thar a nuin a hmuh chuan Rosa-i pek tiin dawt a hrilh a. Ni rei lo te hnuah Carla chuan Maddie surprise-in Oliver-a chu an inah len a phalsak a. Room lehlamah inkawm turin a hrilh bawk. Maddie chu rang taka a inthlak hnuah Ollie-a hmu turin a va kal a, a tirin zakzum dawn viau mah se tlangnel takin an inkawm vat. Ollie chuan khawi hmuna kal nge i chak ber tia zawtin an in atanga mel thum leka hla tuipui kama a kal chak thuin Maddie chuan a lo chhang a. Ollie chu a zam em avangin a ngun rubber chu a perh palh a, chutih lai takin Carla chuan an inhmuh theih hun chhung a zawh tawh thu a hrilh. Oliver a haw hnu chuan Carla-in mipa bula awm dan tur te chu Maddie a hrilh malh malh a. Lo lentir leh tura Maddie-in a dil takah chuan kar lehlamah kan tum leh dawn nia tiin Carla chuan a chhang a. Oli chu vacation hmanga hmun danga a zin hlanin Maddie pawn internet a khawih nasa leh hle tawh. A hun awl neih karah Oli chu va pe thinin meithal lawn an en dun theih nan July nili zanah an ina leng turin a sawm a. Chumi ni chuan Carla in chawlh a lak dawn bakah a nu Pauline pawh hospital lamah a buai dawn vang a ni. Oli chuan a lo pawm a. July nili zan a lo thlen chuan An inhmuhna room ngaiah bawk khan inkawmin Olia chuan a vacation hman dan chungchang te chu a hrilh a. Maddie chuan a thutna sawn hnai sauh sauhin an inhip tawn dun hle mai. Vana meithal lawn a lo lan rual chuan an pahnih pawn an inkiss a. Oliver a haw hnu chuan phone ah inbe zuiin Olia'n hrehawm a ti em tia a zawh chuan Ka duhthusam chiah a ni, tiin Maddie chuan a lo chhang. A tukah Maddie tukverhah a dah laiin Oli leh a pa chu kawtah an lo chhuak a, inhnialin a pa chuan kut a thlak hrep mai. Maddie chuan chu veleh rang taka inchhuahsanin Oliver awmna chu a va pan a. Oli chuan a him nan inchhunga lut vat turin a lo hrilh. Chutih laiin Pauline-in an pahnih chuan a rawn hmu. Engmah sawi loin a fanu chu inchhungah a kai lut zui a. Pauline chuan hmelhriat loh laka a awm dan avang chuan Maddie chu a hau zui bawrh bawrh. Mahse hmelhriat loh ni loin online-ah an inbiak thin thu Maddie chuan a hrilh a. Zanah chuan Pauline thinrimna pawh zia awmin a fanu room-ah chuan a va kal a. A fanuin ngaihdam a dil takah chuan Oli that leh that loh enfiah turin mi kan tir dawn em ni? tiin a nu chuan a rawn a. Mahse Olian an chhungkaw buaina chu Tuman hre lo se a tih thu Maddie-in a nu chu a hrilh a. A fanuin Ollie-a chu a ngaina tak zet a ni tih a hriat takah chuan Ollie chungchang chu a zawt zui zel. Maddie pawn hlim takin Ollie chanchin chu a sawi siam siam a. Mahse a nu chuan an inhmuh a rem tawh loh thu pawi ti taka a sawi hnuin room pakhata rubber ngun a chhar chu a pe a. A tukah Pauline chuan an awmpui Carla chu an inah Ollie-a a luhtir avang chuan a lo ban. Maddie-in ban lo tura a lo ngen pawh chuan a hai der hmak. Carla chhuah hnuin Maddie chu a luak a, a dam lo zui nghal. A nu chuan damdawi te pein khumah a muttir a, a phone leh internet a khawihna hrim hrim te chu a laksak tel bawk. Maddie a rawn harh chhuah deuh hnu chuan tukverhah va dakin Ollie a hmu nghal a, an in text theih loh avangin lehkha phekah thuziakin a hmuh tir a, Maddie pawn a dam loh chungchang chu a hrilh ve. A tuk lo inher chhuakin Maddie chuan amah enkawltu tur nurse thar a nei a, chu nu chu a strict em em bakah hmun tin maiah chuan dan hrang hrang a zawm tur te chu lehkha themin a lo tar a, Internet pawh engtik laiah a hman theih tawh loh thu te a lo ziak bawk. Maddie chuan a nu hnenah a thian tha tak Carla chu a ngaih tawh thu a sawi chuan nurse ve mai nen inlaichinna nei lo turin a lo hrilh zek mai. Chutiang bawkin Ollie-a pawn hmeichhe thar a tung anga Maddie chu a theihnghilh leh mai ang a ti zui. Chu thu a hriat chuan Maddie rilru chu a na hle. Mahse a ngaihtuah chian pauh leh a nu chuan a sawi dik niin a hre bawk si. Chuvang chuan Ollie hnenah an awm dun tak tak theih dawn loh avangin a nun a tihchhiat sak hmaah a kalsan tur thu message a thawn a. Ollie-a'n a rawn call pawn a pick duh lo. Inthen a duh loh thu Ollie chuan rawn thunin a chan phal loh thu te a rawn sawi pawh chuan Maddie-in a rilru a sawhsawn duh chuang lo. A tuk zinga a thawh chuan darthlalang bang lianpui room-ah kalin chutah chuan a kal chak em em na tuifinriat thlalak te lo intarin tuifinriat te chu i hmuh ve a thiang tih thu Ollie chuan a lo hnutchhiah bawk. Maddie chuan a rilru thlakin a nu tan lehkha a ziak a, A tana thil a lo tihsak tawh zawng zawngah a lawm thu sawiin, tun thlengah a la dam ve na chhan pawh a nu vang chauh a nih thu a sawi. Tuna a thil tih tur hi Ollie tan ni loin ama tan ngei a nih thu te, a dam hun chhung tawi tea a duhthusam tih hlawhtlin ve ngei a duh thu te a ziak a. A nu khumah a lehkha ziah a hnuchhiah hnuin a bag chu la in a chhuak zui a. Nisa in a hmai rawn chhun te chuan nuam dangdai hle in a hria. An thenawm te in kawtah kalin pawn a lo chhuak turin Ollie chu a text a. A lo chhuah ve leh lo kiss nghalin gene therapy a lak avangin pawnah a chhuak thei tawh tih a dawt hrilhin mahse a nuin a la ngaihtuah em avangin a nu phalna la loa a chhuah thu a hrilh bawk. Maddie chuan credit card hmangin Hawaii kalna tur ticket pahnih lo lei lawkin Oli chu kalpuiah a sawm zui a, Oli pawn lo pawm vatin a bungrua te pekin car chuan an chhuak nghal. A unaunu Keira call-in an kalna chu tumah hrilh lo a, a nu chu tha taka lo enkawl turin a chah zui. Airport pana an tlan chak em avangin a tirah Maddie chuan a hlau deuh hlek, mahse a hnuah chuan a ai chaka tlan turin a hrilh a. Flight an chuang a, Hawaii an pan laiin Pauline pawn a fanu lehkha chu a hmu a, police call nghalin a report vat. Keira chu pawnah hmuin Oli leh Maddie chanchin a zawh chuan engmah a hriat ve loh thuin Keira chuan a lo chhang a. Hawaii an thlenin Maddie naupan laia an thlen tawhna cabin ngeiah chuan an thleng dun a, an bungrua te an dah fel hnuah bazar turin an chhuak nghal. Maddie chuan a tui chen kawr tur te a lei a, chumi hnuah beach-ah nilenga hun hmangin Ollie chuan tui chen dan te hrilhin a zirtir a, scuba mask hmangin tuihnuai sangha te an en bawk. Ni tla tur chu an thlir liam dun a. Zanah cabin-a an let leh hnuah titiin Maddie-in a pa leh a unaupa te chu hrechiang hman lo mah se a ngaih theih zia thu a sawi chhuak. Oli pawn a hma a Maddie lakah a lo zep ngar ngar tawh. Hmun hrang hranga an pemna chhan chu a pa in hnathawhna mumal a nei loh vang a ni. A nu hnenah chuan then turin hrilh fo mah se a nu chuan then chu sawi loh, hmangaihna hian mihring te a tih at theih zia a lo hrilh thin. Chu veleh Maddie pawh a inpuang a. Oli nen chuan an inhmangaih thu an i hrilh tawn hnuah an inkiss a, khum laizawl an luah lum dun. A tuk zing lo langin Maddie chuan a nawmsam loh thu a sawi hnuin nikhaw hre loin a tlu zui a. Oli an rang taka ambulance call in damdawiinah an phur nghal. Maddie chu phul hmunah lo dingin Oli chuan a lo tlan chhiat san a, a um zui hma hauhin nikhaw hre loin a tlu leh. A rawn harh chhuah leh chuan a bulah Oli ni loin a nu zawk a lo awm a, an inah ama khumah ngei a lo mu leh reng tawh. Chumi hnu chuan tho harin Oli chu a be nghal a, a dam lohna avanga hun hlimawm an hman theih loh avangin thupha a chawi. An awm dan chu hrehawm a ti tawh avangin inthen a rawt zui a. Mahse Oli chuan a kianga a hlim thin thu hrilhin a lo duh lo nasa mai. Inkawp rem thei a nih loh thu leh an tana tha zawk a nih thu a chhangin Maddie chuan an inbiakna chu a ti tawp a. A nu Pauline hnenah a awm dan mawi lo leh puitling lo tak vang chuan ngaihdam a dil bawk. A nu pawn amah enkawltu tur nurse thar a zawnsak tur thu a hrilh a. Chumi hnu atang chuan a nun pangaiah let lehin Ollie-a message te pawh chu a hawng tawh ngai lo. Zan khat chu Ollie leh a nu leh a farnu Keira te chuan bag tlem a zawng nen an inan chhuahsan lai tukverh atang a hmu a. Rang taka Ollie hnen atanga a message dawn te chu va hawngin inmang thana thu bakah a pa zu rui chahthlak laiin zanlaiah New York lama an let leh tur thu a lo inziak. Ni a liam zel a, tum khat chu Maddie chuan Hawaii damdawiina doctor hnen atang call dawngin a lab report atanga a lan danin a immune system chak tawk loh vang mai maia natna kai hma a nih thu a rawn sawi chuan Maddie in skid natna nei a nih thu a thei ang tawkin a hrilhfiah nghal. Mahse doctor chuan lo awih loin a natna neih chu a serious loh thu a lo hrilh let a. Chung thu te chuan Maddie chu a chhawng hle mai. A nu file dah that te chu en nghalin a natna chungchang inziahna chu a hmu zo reng reng lo. A nu hna bang chu lo zawt nghalin a nu chuan khawiah emaw skit natna a nei tih inziahna chu a awm thu a sawi. A nu awm dan leh chezia atang chuan Maddie-in a nu chu rilru lam chian lohna Munchausen syndrome by proxy a nei tih chu a hrethiam nghal. Chutiang natna neite chuan an faten natna an nei tlatah ngaiin damlo angin an cheibawl thin a ni. Chu veleh Maddie chu pawnah a tlan chhuak a, Pauline chuan an ina let tura koin a um zui ve nghal. Scene dang lo langin Carla leh Rosa te bulah Maddie chu lo cheng vein a damlohna chungchangah doctor a hmu bawk. Skit natna a nei loh thu lo hrilhin Boruak tih thianghlimna hnuaia a khawsak rei lutuk avanga a taksa a chak tawk loh thu a lo hrilh. Tlai khat chu Pauline-in a fanu Maddie chu a bungrua te rawn pek pahin a fanu naupan lai chanchin chu a hrilh a. Maddie unaupa leh a pa an thih hnu khan nasa taka dam loin doctor te pawn a chhan an hre bik lo. Chuta chang chuan a pasal leh fapa te angin a fanu chu a chan ang tih hlau reng rengin a khawsa niin a sawi. A fanu Mary hnenah chuan ngaihdam dilin a kal hma chuan a kuah a. Ni a liam leh hlek hnuah Carla chuan Pauline chu va tlawhin boruak thianghlim luh nan tukverh leh kawngkhar te chu hawng ve tawh turin a hrilh a. Pauline pawn ngaihngam takin a hawng ve ta. Maddie chuan a nu hun tawn harsa tak chu hriatthiampui mah se, kum 15 liam ta chhunga a chan ve tur thil tha te a hlauh avang chuan a ngaidam thei lo. New York-ah chuan kal ve in Ollie chu lehkhabu dawr pakhata inhmuhpuiah a sawm a, a rawn inlan lo ang tih a hlau hle. Mahse lehkhabu dawr a va thlen chuan Ollie-a'n a lo nghak reng tawh. An pahnih chuan innuih var varin an inkiss a, Kut inchelin hlim takin dawr chu an chhuahsan ta a. Aw le, khati zawng kha vawiina kan tihchhuah theih chu a ni a, kan channel min ngaihhlut sak a, a tawp thleng min ensak tute chungah Team Movie Plus te chuan a bik takin lawmthu kan sawi e. Ni hman nuam vek ule.